ole room liana YouTube channel lotlo to jong te in java in chibai vek ule voin hi September ni som le pali kumsang ni le som ni pani ani video en tu ten khongain like le share te min pe ram turin kangen tak zet cheu ani tu ti hriat lo ruang pani vai vakon area a chhar chu tun thlengin tu tenge an chung te hriat alani lo thu kan don na chuan asoi ole thupuya kan lu tak tak ma in hetila hi tlem soilok kadua lungoi harsa ka ti deuh hlek wang ani September ni som kumsang ni le som ni pani inrin zan khan vai vakon area rangwamual nai lampang sai rang road kong chak lampang a hian ruang pakhat tu ti hriat lo mule chhar ani report police station a siam hal thoani atu ka hian ruang pakhat mule chhar jui le ani heng ruang pani te hi mok hausa da an ni tu tenge an ni hriat alani lo thu report kan lo siam to khotlang hruai tu te bia in anin mudan te an mel pian mang thei angin kan lo da chuak to ni kha hetinga report kan siam awang hian phone number te kan lo da lang zel boxi veng sang le kho sang atang ke ni channel ve te lul hi miron pe popin ruang an mu te chu eng ang mel nge an puta an sak ruang eng ang nge an ni thuam eng ang nge anin bel ti te min zot tu an thanem ve le police station lam hi be po hre deuh hlek awanga ke ni be pop tura min ngen ngoya police thu le hla te hre tura min ngen tu an oma thei ang angin vai vakon police station lam kan be popa ti chuan thu le hla kan hriat ang kan hrila an in phone number min dil chuan kan pe police lam te hian hetiang hian an ma ni tu le fa te ani ring deuh hlek te chu an bezui ve ta thin ni in kan hria chu police ten number min dil chan po ani mele chu tiang chuan zandar khat tiang renga te jingkar ma tak taka te hun kan nei lo chung le kan boi ve em chung hian biaka zo kan ni thina police station te hrilse tur hian min ti ve fo thina ni keni ve te lul hi hetinga min ringam ero kan lom em ani chuti lai chuan lungoi harsa ka ti tak em mai na chu vo in jing lampang khan aizol veng pakhata tangin min ron be popa he ruang hi lak ani to le ni to lo min ron zota an tu an fa chu injin ni aleng chuak tun thlenga alaki lo awanga an hlau thon thu le fin fia an du thu min ron sil sia ke point tuk in jing lama hian police station ka be pop thei hau lo maya min se thiam te atul chuan police station number ka pi thei bok cheu ka ti ma se an ma ni po hian kal thon got an hlau ve zan lampang emo jing lampanga hian ruang te hi tu tenemo an lo lak to an hlau thon ve tho wangin lau thong chak tak chungin police lam biak pop dan min ngai to sakro min ti ti chuan vai vakon khotlang hruai tu te hun chep tak le aharsa in tharung tak chungin kan juk be popa phone number thok tu te jinga mi pek tur an nei le nei lo kan juk dil tangot mai ni ti chuan police thok tu pakhat number min ron pe hei tak mai hi lung hoi harsa ka ti tak na chu ni police chu kan juk be pop nge ya ruang te chu lak an ni to le ni to lo kan zota an la ni lo thu min lo sil sia chuti lai chuan onel om lo fatran mai hian min be pop duwa an hre chiang du ni chuan an ma ni kha min ron biak ti ro ka number pe la min ti maka kha chu thil ni dan tur phung pa ngai ve reng ani ke ni poem pek kan tum sa reng ani boka chu awanga har sataka a number hi dil sakmai kan ni bok ti chuan lau thong taka an tu le fa te an ni ring hlel deuh bok si ring tak ngam si lo te chu hepa number hi kan va peta anin bezui ta em kan shelo heti mek la hianin nizan lampanga kho pakhata tangin an tu le fa te har sanna an to thule an mu mai lo thu min ron sia in police station min biak sakturin min ngen boka police station be popin an ni point file an lo zia kai thu min sia report an don ang an chung ten min sia ang te chu police lam hi kan sila an ni point an lo zia kai thu min sila arem chan vele kan lo belet le thuayange ti in kanin thla ta khani ma se tuk in jing vartian akhan phone call kan tonga zan lampanga report don siam to min ron pe tu te chuam an fa chu an mu to thu min ron sil sia police station
thu le hla I thlen kha lo dilit turin lo ngen mai te a ti in min ron ngen le a ke ni boy tak chungin mi te tan thil tha kan ti ve na ani alom mole ti ril ru pu in police station hi biak po kan tuma kan bitlang thei hau lo maya anuwa hetianga tukin jing lampanga police number min ron pek thar hi kan zu khol le a ta chuan tunge ini min lo ti a ke ni chuan kan channel ming le kan ming pa ngai kan hril ve mai boka chu tiang mi ka be pe lo cheu ti in phone min off nan ta mak mai ni e ati kha adik lo hul hual chu ka te hau lova ama ro chu mi hring puite in respect turani ti hi voi tam tak ka sei to a he police hi ngai san na ka nei bi khau lova ana ani angin achan pol chu ati mai tura ka ngaya tin tran pui ngai ten keima hne na ron zual ko velom lomin chung an zual ko na te chu a hne na ka au chu puya ka zu khen ve mai ani a ani khang kha tiang taka min lo ti tur kha kani na pakhat ma ka relova kala ka hian uang thei ani na pakhat ma ka rebok hek lo heng ka tong kam ka thu le la hi alo nga thave hlo ani chuan sarkar na thok kan ni emo eng department a po na thokin vong po ni ila eng anga officer lian po kan lo ni ani theye tu te ma hi chungta ka chaltlai taka betute thamlo taka ti tur hian engte wak kan ni bik lo ti hi lo thave sela kadu khop maya mishing kan ni nang hian kan in za der ton turani a kan in respect turani ti la hi tumtam tak ka sei thinani a tun tuma po hian ani hi ka za lo wanga heng tong kam hi manga seita kanilova ama ero chu zan re tak tak te jingkar ma tak taka te hun kan neyem kan buelai ani em ti po ngai to bik mi lovin mi te trampui nga in min ron phone lom loma chu tianga an har sana chon ding theilo ni chu mi zo tlangwal kani nangin katum lo hrim hrima thei top ka lo chu pui ve mai thina mi lo ngak lok ro wo atul chon in number po ka lo pedon ania ti in min ron be po tu te hi ka hril set thlap thina tiang hen police station lampang po ka beak sakta thina ni hetianga thei top chu ama kalak pui ve ni a kain hriat lai le danina min phut anga khatiang inza derna po om lo lutuk ka takmaya min han ti er mai kha karilru anave riawani danin aphal bak te tin puan chu rem lo chin te chu arem lo ani chuan an soi vek theya keini ponzo hi keima ni atang chuan athiang ve thoti po hi kan chiang tok viau boke india ina khole tui tha ni tura min phur le min be se angin dan tha ti chak turin mitin te hi be se kan ni a chumi a chuan hetinga ruang charte anlo omta ka wanga mi te tran puya thei top kan chuana hi ti sual kan nei kan hresan lo ole khami chung chang chu du tok tamai la atha ome ti chuan heng ruang pani charte hi report kan don hun per atang chuan tu tenge anni finfia alani lova police station lampang hi kan biak popna hetiang hen keini channel ve te lul hi zo a biak boy reng kan ni ve boka hei wang hianin ruang charte hi an taksa ni phungte an taksa chin chiana om angchi te hi soi arem to em in pek chu arem to em ti in kan zota ma se duty pakhat phone lo la tu chuan khesai over om si lova tuna chuan arem chang ri lowa ngai phot mayang arem chang ani chuan kan lain hri hre don nia ti in tongkam moi hoi tak mai min changa alom om hle ani ma se tuk in lama hian kan biak po thei tak lo wangin kan tum anga fel fine report hi kan siam thei talawani engpo ni sela kan chung khat ule naute rin hlel na deuh hlek kan neya police station hi be pop tura mindu in la omani chuam keini hi kan in hong renga hetianga tongkam ni khat donson that lo wang mai mai hian kan kalla hi kan tidang lam ngai chuang lo ti lai kha kan soi ni sela trampui tur in oma keini pui ve na te lul in mamo ani chuan zau taking kongka kan hong ti hi kan han soi lang le ni sela athome ole vai kon lam khotlang soi tu te kan biak na tanga an soi danin inrin ni zana khanin sairang road four lane kongchak lampang in pakhata zu in tu ni a langte chuan in lam hi an pana ma se side na ruang pakhat lo le dreng mai hi an mu a heti an mu vele hian rangwa mol khotlang soi tu te an be pop zuya an hri hre zuita ani ti chuan atuk lama hian police lampang ten thil dangte a om le om lo fin fia turin angkal le a ti chuan an ui fing hruai pakhatin
ruang pakhat hi a hmule ta ni in report chuan asoya report a talan ani danin ruang an hmu masak zokian thuamhno inbel anei lova abeng le lampang hi nataka sa sak ni in sa thlak lok ani in atalanga hei mai ba ka hian alu mun ni mun thuma te hliam na hnu pem awm thule akare chu nataka sa sakemo zai sakemo ani thu aseilang boka ana ka hian kuthak na hnu ani em hriat theilo duk a om thu aseilang bok ani hetia ruang an va mu hi athi na chin reilu tuka an larin lo thu seilangin ataksa po ala nema ala joi vek thu asoya ruang pakhat an mu le tak ero chu an mu ve tak lo thu le forensic a thok tu ten ma an la a mi puiten en arem chan lo thu sein ro asur jui wanga an tlan chiat tak thu te po asoya ruang an mu le an lak nun jok hi chu eng ang mel nge aput po a hriat tak lo thu asoya ruang an mu masak jok hi fit nga le inches li emo inches nga vel bo laya sang nia arin thu sein sapan lampang deuh hlek ni in a hriat thu a sei boka hang lampang deuh hlek ni a hriat thu a sei boka ni heti mek lain khotang choi tu dang kan biak na atang chuam asan lam hi fit nga le inches ruk vel tal chu ani ang ti in an sei ve boka abak lam ero hi chu report chiang kuang tak siam turin thu le hla an nei thei ta bik lowa police kuta om ani to ai engpo ni sela keni room lian YouTube channel 10 zoram chunga hian thu thar kan thei ang angin kan the dar thina heng chung changa hian biak po kan hlo ve hle maya kan lom hle a in tharung haulova min pe pop zel tur pon kan som bok chewni heti mek la hian ruang chung changa te hian keima ni lam ai ma in police lam te biak po thei hi atha jok hle a vai va kon police station kan be pop theilo ani point kulikon te aizol police station le bong kon te po biak po a police station dang po kan hriat ang angte be pop main number hi inzo kwal ahar salo ti lai kha kan soya chung ti hre ngang te kan omani chuan keni hi biak thei reng kan ni a thei ang angin keni lam point police te hriat ti le finfia alani le ni lo chung chang te kan lo zo sak reng thei chau ti lai kha kan ta langin kan sei lang zui le ni ta sela a thome ole kan soilan du chu hetinga report kan siam chung chang a hian kho record nen kan ti chok fo thina biak om tak tak mai te biak nom lo tak tak mai te zakram rama min han siam tamai te po hi an om ve thina amaro chu helam kong hi jong ring kan ti khong theina lam tak te po anima na tukhum thung cha lam hi kan mu ve thei phian maya ngen kan chuwa kan chai lui ve ngar boka chuti ruwa chuan atua po hian kan hriat thiam ve thup thau kan ringa khotlang hruai tu te ram hruai tu te kan la mek hriat ngai lo in nel na po kan nei lo an tong kam khat po kan la hriat ngai hau lo te wa tong pong biak po roi mai chu azam oma ain tharun oma eng angin nge an boya eng ang hun nge an man mek ti hrelowa wa biak chu nuam lo ve tak mai ni a chung jong chu ngai thatu te pon in hriat thiam ve theu kan ringe hetiang a hiam biak nuam lo tak tak an om lain mizo te hi atlang pui thu in biak kan nuam hle maya hun chep takara po tong kam thale moi hoi takin kan in dong song ram thin hi athale maya kan chom nun je la tan po adom le in ka ria hetiang report chung chang a hianin tong kam ngai thak rom taka lo in dong song ngot lo hian hun kan nei lo emo report siam na chi ani lo chuan tong kam zai dam le moi hoi jok te lo ngai thatu ta na pai dam nuam jok te a lo in don son fo mai hi avami zo te lul em ava thate lul em mishing puite in respect hi ava lu em ti hi kangai dana ni a chu kan soilang le duwa tu po in min za der na nei hau lo le chaltlai taka min chom chai thin tu te chaltlai lu tuka min deng thin tu te hi ani na chon enge an ni na ve kan ti ve mai thina ngai san na kan nei te vak bi boxi lawa tiang ril ru chu ril ruwa hian a piang chok mai thina hei kanin hu ho na te kan tho ho na te ti thalo tu ani fo thina ka soi fo thin to angin tu mai po hian dan zalen na dan kan nia chan vo kan nei vek boka india khole tui kan ni nang hianin mo phurna kan nei theu boka kan hria du zong te zo theina dan kan nei vek boka anni point chan lo theina dan an nei ve thau boka ta chuan ka soi du ber ni fan thin chu kan in za der turani kan in respect turani a kan in choi moi ton turani a
kan in choi sang ton turani ti hi ani thina voi tam tak ka auto thina social media trong kam moi lo zet zet te na uchuak tak taka in be te po hi a thalovani kati fo thina heng hian kan za om na te kan in ho na te kan tho ho na te hi ati che thin ti im kalo au cho pui ve lau to thina ni kha kaka atang hian he tiang trong kam moi lo pui pui hi a chuak mo ve viu maya tun chuma hian ati lama ka thu sei kha amoi lo ta deuh hlekani pan ngai thatu ten min lo the thiam sam te ani na chon kalung oi lo ve deuh hlek wang ani e ma se lung oi lo tak tak thei khani chuang lova an du lova min belo ani maya kein ka duwa biak katum ani maya anin adu lo wangin a off ani maya chu chu paidam dan tur ber ni in ka sebok ole thu top lampang han nai le don tai la thange tun la in kan zoram chunga chiat na atam mol mol kho maya phone call kan dong deuh renga social media lama thu post atam chho kho maya arap thak tum khat phe chu ni khat thil thuwa report parukte meu mai kan siam chu ngai thatu tam tak pon in la hriat karinga ka tap chuak hial ani kha hem chung chang a hian mi tam tak mi theng khat te chuanin heng mi chet to na chung chang a hian sum le pai lo tu ka mi te chu chet tok tamai se tingoi ngoi ril ru pu ang mai hian min mu fo thin hi na ka ti ve tak zet zet thina chu tiang em ril ru chia chu kan pulo ti la hi min hriat sak ve turing kan du chewa chu ti rualin mi zo jinga content sang neya thu le hla the dar thing kan oma article zia ka thu tha tak min hu chia tin zoram kailon ngai nom tak te min ko mu tu an om thin ti mek lain chanchin thar chi sang te the dar tu an oma chanchin bu en kol tu ten oma youtube lampanga po khovel thil theng thar mizoram chunga mi ni lote thlur char an oma kanram chunga chena big thlur char youtube channel chen kan omboka thon thu le story chi sang te atakrama thleng te chiar chuak tu polan oma NNB kan ti lampang te chiar tu an omboka tiang chon chan vo sang kan tuina lam lain thowa kan thok sang lomani a chungchu kan in do lova kan soi se lem lo he tiang ani la hian mi then khaten chena lam bi khe tianga kan thur ta ka wang hian min mu moilo viau maya trong kam tui tang vak lova min han tile al hian oma lekha po tum ni chu ziak chan ka mu to a kan ngai dan lai te hi chu azialo mangi o ka ti ve dewa apoi po ka te achang chon ti to lo mai tu re mon chu ti ri ru te po kan pu ve de wang thina ama ro chu ke ni ho hian ti lo ta po ni la se tu tam tak chon se don tho thowa IG Telegram Twitter chu mai ani lo WhatsApp le Facebook a te thedar chuai ani a mitam takin a thlen dan kim chang threlovin an se re roi don thosi a hengte ani awang hiam social media platform sang a viral to nu kan mu nu a hian khotlang chuai tu te kan fa be pop ta a thu chiang jok te a thlen dan jok te fel fai jok a hriat ani thena turin thei to pin ma kan la ve thina henga hian dan bo chian na a om palang ti kan hlau ve em thina thei top chu en kan film khur ve bok thina ni hetianga YouTube channel a thule hla kan thedar don hian advocate ukil te tum tam tak kan be pop to a kan right le dan kan bo che thena chin te voi tam tak kan zota kan kal to dan le kan ti to china te dan bo chen na omem ti in kan zota kan film khur em thina ni ke ni hi dan lam panga miseril takte kan ni haulova loyar kan ni miao lo wangin kan dan hriat kan thu hriat te pon lang chin atama wang hiam dan bo chet pal mai hi a hlau thon om em thin chu wang chon thei top chu tak mewin film khur kong hi kan zo ve thina ni chu min hriat sak turin kan du chewa chu ti rolling kan rama he tiang thil a thlena wang hiam thu thar thedar turin thei to pin ke kan pena thu dik jok azik luak jok hriat ani theina turin khotlang hruai tu te kan be pop ta thina ni heta po hian kan film khur le a VC te local council te chu mai ba ka atur tu chung kwa te an ni lo pon wai me OB te wail le te khatiang OB te kha thulak nan kan mang ram thina false report kan ti ang chi te hi omlo ram turin thei to pin ma kan la thina ti chuan kan va be pop phota kan biak pop zo a in biak arem le rem lo te khol record manga in biak arem le rem lo kan zot le thina o reme min ti sak tham nu a hiam kan khol non le thina ta chuan
bepop ti to lovin kanwa kan bepo me kan ni e ti in trong kam hi kan mangjui ta thena ni ti te po hi min hriat sakram tham turin kan ngen cheu ni e ole room lian YouTube channel hi engtik lai po in min ma mo tu te tan chon biak po reng thei kan ni e kan video khi kan phone number kan ta lang renge kan channel te ingai thaka min tlo sak thina wangin clear tu le ngai thatu jong jong te chunga thin lung takin lom thu kan sei ni e kan lom e